Thih ngam lupu ten hma lam an pan. Ziaktu Muantea Khiangte bung khatna Thlabial zan a ni a, Lengi run kai tlangval ten an nula rim ngaihtuah chang lek lovin Lengi te run leikapuiah thla eng lawmin hlim zai an vawr a. Lal Darkhuma chuan a leikapui atang chuan a lalna khua chu an thlir vang vang a. Tlangau pa, khawi maw? Thla eng lawm nan lukai chhalin ka thla thum bela a tui tling ngei mai kha kam sir liam khawpin in in leh chhawk ang u hmiang. Lung lam lam te pawh a leng dawn dawn alawm maw le? Tiin Laihnuni pa Berema lam hawi chuan a khi hui a. Khawnbawl upa Berema chuan an lalpa chu chik zetin an melh leh khai khai thin a. A thinlunga helh lian tak A hmel hmaia lang chhuak chu a khawnbawl upa mit fing zet chuan a hmuh hmaih hauh lo mai. Duh ni se, an lalpa hian pasal tha chhuan tawlawl pathum lai a kawl ve a. Khamsang khaw inghahna pathum te hi Lusei lalna khaw hrang hrang pasal tha te aiin an nep bik chuang hlei lawng e. Lalpa chuan a upa min chu melh zauh pah hian, Hei kumin chu kum that kumah puang ila, kan khaw ram hauh nan ka pasal tha te tirin nak tip nak thai hian perh va tar se a tha mai ang a an tih chuan Berema chuan, Lalpa, nang berin i tih te chuan a tha ah ngai ila, kan chikhur pawn kam lam a pan dawn dawn a hriatna kan neih tlat chu le. Zawlbuk titi atangin an tih chuan Lalpa chuan, Laihnuni pa, khaw khat lal ve meuh si, nek rawn thei a ka awm hi, Lusei lal zawnga lal van duai ber nih ka fawm kem ta zuk nia, tih a seh chilh deuh rap rap atangin a mitmeng leh a chezia atang chuan a lu a kai tawh a ni tih chu hai rual lah a ni lo e. Lal inchhung atanga Lalpa lo thlir rengtu nulian tha thelh thawlh hmel nung sar mai Khamsang Lalnu chuan, Zokai pa, i vawi zing lu lai mang teh e, duh tawk chin an nei ngai e, an ti nem duai a. Lalpa chuan khik vur vur pah hian, Laihnuni pa, Zokai nu zet hi zawng engtik khap daih tih ni reng a awm dawn lo va nih hi, nang zawng Fanau enkawl thiam leh pasal te zah der thiam i thlang thiam na rawh e, an ti hlak a. Lalnu lah lo duai lo. Laihnuni pa te zawng khap ngaiin khawsa ve hek lo vi. Mi zing zinga khap duh che khawpa a ka ni bik lo ve, an tih chuan Berema chuan, Khaih khaih khai, khawnge hei zan te a rei lam lam tawh e, Chinzai kan rel ta nge. Tlang au pa mawng hung ning zan tin hmuh zawng a em em lutuk hlauh dah ange, tiin a tho uai a. Lengi run kai te pawn khuan hnuhnung nghak bik lo leh Zawlbuk kai tlai bik nih hlau takin Zawlbuk lam an pan sang sang a. Zawlbuk tuala val upa leh an khaw pasal tha te zinga nupui la nei lo awm chhun Thangzika chuan an meichhe alh de hlap hlap chu hnung puak chung chuan aiin titi a lo vawrh mek bawk a. Thangzika, a hmela inchhuanna awm miah lo, cher ti dawn ila cher ni miah si lo, hang lam pawh lek lek, hna a thawk rim a ni tih hriat ngawih ngawih, mei eng kara a hmel hmai sen uk kharh, hnar ngul sang lampang, mitmeng zim san, a taksa en aia a dar hlai fu si. A malpui vawng tha tak mai te chu a hnung lam atang ringawt pawn Zawlbuk lam pan te chuan tunge a nih tih an hre chiang hle a ni. Chu ai mah chuan a tawngka chhuak dam dap, a mi dip na ru hle si. A thinrim thei lo hial anga an chhalna te chuan mi ngainat rawn a hlawh hle nghe nghe a. A rualpuite chuan fa pahnih thum nen chhang chhe taka chhungkua an din lai hian a ni ve thung chuan a kawng tui hmanna tur tak ngial pawh a hre lova chha chu a ni e. A hmel hmai chhuan tur nei miah lo mah se, a huaisenna leh a remhriatna te, a ngilneihna leh a zaidamna te hian an khaw nula mitmei tawng ve fo mah se, a ngaihmelh ngai miah lo hian an bei a ti dawng hle nghe nghe a ni. A chhan awm a lang ta ber chu veng hmawr lama awm hmeithai fapa a nih vang te pawh a ni mahna le. He tlangval mi dipna tak tan tlang la si te pawn zawl chak a an veh hel an veh hel hian engtiang chiah in nge Khamsang tan thih ngam lu pu a hma lama pan dawn le. A pianna vang khua hi meivap a chantir phal lo tu hian engtiang chiah in nge hma lam a pan dawn? Thangzika makna em em leh pakhat chu a rualpui ten nupui fanau nei hlawmin in hrang chang thliah thliah mah se a ni zawng a hmel hmai a kum upat lam ai mahin a danglam ve thei tlat lo lai tak hi a ni. Mi pawn mak an tih thin fo chu. Zan a ni a, zan reh tak a ni. Thangzika thawm hriat chhun lah perhpawng chi ri leh thereng hram ri chauh lo chu a bengah ri dang reng a awm lo. Zan a rei tawlh tawlh a, a harh tawlh tawlh a. Tuibur hmuam dah awm velah chuan vengthlang atanga ui bauh ri lauh lauh chuan a beng a luh hneh hle mai a, a ngaithla zel a. Ui chu Zawlbuk lam pan a rawn bauh chho zelin a ngaihṭha zan lo chuan a awr fanin Zawlbuk bawhbel an dak chho dak dak a. Zan thla eng hnuaia a mitmeng zim san fiah kak chuan Lal in kai chen rap mek thla engin a chhun. Paihte samzial pahnih Lal ina luh tum te chu a va hmu ta chat reng a. A bula mu chu a ka hup nghal vatin thawm chhuah lo turin an be ru sar sar a. Chutah Zawlbuk thlang lam melh kual dan danin an khawrun tum tute an ni lo tih a hriat chuan a bula mu tlangval chu zawi sap hian, Kal ta la, U Saikhama zu kai tho nghal ang che. Khual duhawm loh tak pahnihin kan leilung an rap e, i zu ti dawn nia, tiin a tir liam nghal a. Thangzika chuan a lukham iptepui atanga a chempui hlai hlep hlawp chu phawrhin midang tih thawh hlau takin bawhbel chu a bawh liam thuai a, Lal in lam a pan ding ve nghal a. Lal in sira thing eh awmna laiah chuan kal phei them themin Lal in chhunga tawng thawm chu a hre ta vat reng a. Paite pa pakhat chuan, Lalpa, thawm chhuah suh ang che. I fanu hi kan lal Lengkhau chhan fapa Kamzarem tan zan in la la hian kan hawn dawn a ni. Tichuan, kan chhiahkhawn i lalnaah hian a tawp bawk ang a, thi leh dar leh sial leh silai fawng sawm a pe bawk dawn che a ni, an tih chuan Lalpa chuan, Haw vang vang ula, in lal hnenah chuan tihian in lo sawi dawn nia, ka fanu hi in lal fapa nupui atan ka phal loh thu hi in thlen dawn nia tih pah chuan a mitmeng fiah tak chuan a lal in bang dap a thla engin a chhun kal relh relh mihring hlimthla chu hmuhin a chezia atang reng chuan a khawdai ngul atana a thinlungin a nem ngheh thangzika a nih a ring ru nghal zat a. Khamsang Lalpa chuan a mitmeng fiah fai fel fak a, melh ran pah chuan, In chhiahkhawn khua kan ni tih erawh ka beng ka hriat tluk zetin ka hria e. A rilru pel he lama min nek. In Lalpa hian a tum hi kei Khamsang Lal hian ka ngaithiam thei lo va ni. Ti a, Thangzika kai chena a ke pen thawm paihte pahnihte chuan an hriat loh nan a awki chu an san zual deuh hlak a. Khumpui lama Lal fanu hmel duhawm zet leh pian inkhai thli zaih mai chuan hlauthawng takin a pa leh mikhual duhawm lem loh tak inbe mek lai chu khur ru der der hian a lo ngaithla kar mai a. Lal kawngka hnungchhawn zawnga paihte pahnih ding dun ran te chuan, Lalpa, a ni lo zawnga min nek zawk hi tum duh ting suh. Inkhua mei vapa kan pasal tha ten an chantir vaih chuan i chan hian mai an chan pawh a iang pha lo hlauh dah ange an tih chuan an hnung lam atang hian Thangzika chuan, Tuivai kang ngai lo, lo dai kai a, duham chin tawk nei lova Lusei ram lo pal chhen hi duh tawk chin neih in va harsat awm ve le, tiin aw dam dap si. A thinlunga thinrim rukna inphum ru kar, a aw phawia danglamna awm eih lo dam dap hian an ti a. Khamsang lal inkawng ka bianga thla engin chiang taka a chhun pian dik zaih leh inkhai thli zaih mai. Che map lova anmahni ngun leh chik zeta thlir rantu chu Khamsang lalpa nen chuan thlek tawn zak zakin Paihte pa chuan, Tungei nih, nangni kan chhiahkhawn khua te hian zah lo takin min be tur a ni lova sin. Nawm a maka muangleia inmawng kan hun tir hnu che u pawh a, A kawi sawi zawnga kan thu leh hla inlak zel dawn chuan kan chhiahkhawn khua mai ni lovin kan lei dovin ni tihna a nia. A reng reng thuah nang kha in lal kan biak laia i lo inrawlh ve na tur a awm lo ve, an ti khawlh a. Khamsang Lalpa chuan, Muangleia kan awm a, kan hnar mutna chhan te hi Lal leh a khawnbawl te vang a ni lo va, ka pasal tha zamna in a man tel loh, hlauhawm awmzia hre lo te hi an ni asin. Lal leh khaw mipuite veng himtu chu tiin a rilru a Thangzika a dah chung nunna leh a pasal tha te zingah rau rau pawh a lo ngainat bik ni tel chu a chhuan zia entir nan Lal kam chhuak chuan an fak chhuak zauh a. Chutia ngawi renga Thangzika an melh kar lai chuan Khamsang pasal tha Saikhama chu lo lang ve nghalin, Uai! A ruk a ral a, khaw eng pawh hmu ngam lo ang hrim a, kan vangkhua lo lut a, kan lal mutui lai meuh kai thotu thu kam chhuak chu a pawimawh hle ang maw? tiin a chempui chu an hum ruh nghal pang mai a. Lalpa chuan, Ka fanu chungchangah a ni hei chen chen thim hnuaiah an lu an rawn rawlh ni, an tih chuan Thangzika chuan, Lalpa, ka tawng lo ngaidam la, anni ho avanga thinthia i khua leh tuite mutmu pawh tuah thei lova awm leh hlauhrukna an thinlung chhunga inphum ru tlat hi tih reh saka an awm hun hi ka va nghakhlel em tih a an lei do ni tura a cho chi kim a, a chona thu chu an chhak chhuak zauh a. Pasal tha Saikhama chuan, Lalpa, ka sangawi zawnpui thu kam chhuak kha hman atang tawh a ka ngaihdan a ni e tih pah chuan paihte pahnih chu rum ul hian an melh kar a. Lalpa chuan, Paihte chhiahkhawn khua an nih hi hreh hle mahse a khaw mipuite himna tur a nih dawn phawt chuan pawi a tih lohna chu a thinlungah chuan a lang lian zawk fo thin reng kha a nia. Mahse tunah chuan chhiahkhawn khua nih hi duh lohna lian tak neiin a pasal tha te hi rin ngam an ni tih hi fiah duhna thinlung lian tak a pu ve tawh a ni tih lantir nan Lalpa chuan Aw le, ka pasal tha te u, an chung thu chu in kutah ka dah e tih pah chuan a pasal tha pahnih a rin tawk zia Thangzika ten an han hriat rual chiah chuan Thangzika chuan rang taka a chempui chu vai phei lawp pah chuan paihte pakhat chu a lu leh taksa hrang nawlh khawpin a nghawng an chhawk sak mai zawng. Lal inchhung chu thisen leh thi tur chal changa ke khawng deuh dat dat ri chuan a zui nghal ta zat mai le. Saikhama chuan Paihtela dam awm chhun chu pan cheu cheu pah hian, Khamsang pasal tha zam ngai lo ka ni ngai e. Hei hi kan Lalpa khua leh tui tan tih pah chuan a lu chu an chhawk sak ve hmawk mai a. Khumpui pindan dap kara khur deuh hlak hlak a, Lalnu leh a fanu inkuah chial chuan Lal inchhunga thil thleng mek chu an rap dun hle mai a. Chu mai a la ni lo, Lal fanu hmeltha kum 18 mi, duhawmna zawng zawng neitu, a nuih zawnga a biang sum lo lang leh kalh thin te chuan a van ti lang tha leh zual em ti a mite sawi hat kai pha chuan a pa lalna inchhunga tlangval pa hrak hnar ngul sang vah a hmela zamna awm eih lo leh mahni inrin tawkna pai tlat Tu hnamchawm tlangval dar hlai hlep hlawp chu a thinlunga nulat a hriat tan tir a, a lo duh rukna chuan zuan lam pan zelin a thlir ngawih ngawih a. Laltuala Zawlbuk riak ho lo dingkhawm chaih hnenah chuan Lalpa chuan, Thangzik, Kal la, ka tlangval ten ruang hi lo seng hawi rawh se. Saikham, lai veta zu kai tho se. Zawlbuk riak ho zinga mi khan tunah chawp chilh takin ro kan rel nghal ang an tih chuan pasal tha pahnih chuan Lalpa mit taka melh ran chung chuan an Lalpa chuan a ti mai mai lo tih an hriat chian em avang chuan Lalpa thusawi chu an bawh zui nghal zat a. Zawlbuk riak zinga tlangval panga te chuan Lal in chu lo lut nghalin Lal in chhunga paihte pahnih lu chhuma let reng te chu dim bak sak lo hian an hnuk hrawih mai a. Lalpa chuan, Kan chunga zah ngaihna lantir duh lo tute hi an ruang pawh hi ka zah sak bikna tur ka hre lo ve. Ram pasal tha hnenah a hlan ang che u, an tih chuan tlangvalte chuan an lalpa rilru sut thlek chu dang ta riau hian a mitmeng atang chuan an hrethiam hle a ni. A pasal tha pathumte chu an kim ta bawk a, Laiveta chuan, Lalpa, a zia lo hle mai. I lalna khua leh tuite thinthia an mut laiin tiang hun hi in lo tawng ta si a, i thurel tawmpui tlak ka ni ve loin ka inhria a ni, tiin inphah hnuai leh inthlahrung takin Lalpa hmaah chuan an kun da a. Lalpa chuan, Khaih khaih khaih, Laivet, chuti em em a inphah hnuai tur a ni lah lo ve, a zan rei thil thu hla em vang a ni tih pah chuan Thangzika a chhuan zia chu chhak chhuak chak hle mahse a insum ta rih a. Lalpa chuan khumpui lama mu a fanu leh a nupui chu au pheiin mei la de va va chu an chhem alh tir a. Lalpa chuan Chemte tirh hnial rual lovah ka thla thum bel kha han chawi thla la, ka pasal tha te hian an duh tawkin han hlim tlang teh se tiin a hmela danglamna lang chhuak miah lo leh a tir ai mah a hlim hmel pu awm tak mai hian a khi hui mai a. Laiveta leh Saikhama nauten ramngaw dur chhah tak pal tlanga Tiau lui kam an han thlen chuan an khaw lam pana kawng an sial riak. Mausep chang phel tiat hlam sawm dana pathum leia invit phun chu phawiin an piah lam chhim lam panna lama ah kawng sialin an han vit phun a. Laiveta chuan hma hruaiin zan khaw thimin a nan loh awm tawk tur vela khua lut leh turin an theih tawk chu paihte ho bum nan kawng an han sial ta a. Laiveta chuan tihian kan let leh ang a, an hnu hma hi kan theih tawkin kan thup dawn nia. Tichuan kawr ruama lut chhovin thingse mual lamah kan haw chho vang a. Phar mau chu kan put zawh tawk theuh kan pu haw ang. Naute u, in chau tlang ang tih ka hria. Amah erawh chu kan khua hi tlang thut mual pangper lai tak a awm a nih avangin kan Luseipui khaw dang aiin luh chhuahna a tam zawk zia hi hre reng ang che u. Mahni khaw tana huaisen taka nun chan ta te khan mi bik nihna an nei bik a ni lova. Mahni vangkhua him taka kan len za theih nan keini hi a ni pawimawh ber zawk chu. Helai hmun hi chhim lam panna a ni a, kan khua atanga nili kal velah hian Thaidawn khua a awm a, chungte chu tuna kan hmelma paihte hnam peng pakhat an ni. Kan tan hian an hnawksak em em thin a, Teizang ho nen hian kan tan danglamna an awm vak lo. An piah kawr ruam ngaw dur cham durh lam chu kawkin sawmi tlang let liamah sawn kan Luseipui lai Lal pian denga lalna ram khaw chhut a awm a, kan khua atanga ni hnih kal vel a ni thung. Ani sawn Thaidawn Lalpa saw a ti lawm tlat a, leido nei kan ni tih pawh hria se kan lam a tang dawn lo va ni tih hi kan hriat a tha. Mahse, Chikhur hi inṭawm kan ni a, chu chikhur chu kan ram chhunga rin luh deuh zawk mah a ni thung. Kan vanglai hun a liam ang a, chumi hunah chuan Khamsang tana ke pena kan khua mei vapa a chan phal lo tute chu nangni hi in la ni dawn a ni tih. Tiin Lengsir khua Teizang pasaltha Ralhrat khawkheng pathumte chanchin chu sawi lan loh rih a tha zawk e tiin an ngawi vang vang a. Kawt chhuah a nula ho chuan pasaltha Thangzika naute ho lo chho ṭham ṭham chu mit la sawn lek lo hian an lo thlir ṭhap a. Mauthei kenga an chhawl hal lo tulh mawlh mawlh chu an chak zek zek tawh a ni tih hriat tak mai hian an lo phi cheng hlawm a. Lal fanu leh nula dang ho chuan hlim nui sang chung hian an tlangval te chhawl hal chu an han tulh sap sap hlawm a. Thangzika chu Lal fanu chuan melh zak zak pah hian, Kha, kan khaw pasal tha chu i chhawl a hal tawh awm si a, hei hian i dang han ti hnawng teh le, tiin haw lo tih hriat tak mai hian an melh ralh a. Thangzika chuan, Hah lah lo ve, kan Lal fanu nge nge i felin i entawn tlak mang teh tak e. Khawnge, a bang awm lek lo hian a kuang ami nen lam aw tiin an in khawlh khawlh a. Chutia an Lal fanu leh an khaw pasal tha Thangzika an han ding dun an han hmuh chuan an lian dunin inhmeh hi an ti hlawm em em mai a. Lal fanu chuan zak deuh si, be duh chung si hian, U Thangzik, in kalna lam te enge chanchin an tih chuan Thangzika chuan, Ka rin ai daihin ram a lo dai nuam ka ti. In hah tawh zawk em? tia an zawh chuan Lal fanu chuan khaw dang chu lo hawiin an piah. Ral hla tawka thing ding to lurh lam chu melh vang vangin eng emaw tak ngaihtuah muk nei tih hriat ngawih ngawih hian Thangzika zawhna pawh chu a hre chang lo sa chu a ni e. Hun leh ni te liam zelin Khamsang khua te pawn nunphung danglam pu lem lo chuan ni leh zan khua an chhiar liam ve mek bawk a. Thangzika leh a naute ho chuan ni nga ngawt nun chan an han zir hnu chuan Thangzika mit chu tlungin a hmai chu a uang lek lek thin hial zawk a ni. Zanriah ei kham chuan tlangaupa chu Thangzika te inah a lo lang hlawlin Lalpa in a hmuh duh thu an sawi chuan Thangzika chuan Lal in lam chu a pan nghal a. Laiveta leh Saikhama chu lo thu ran tawhin Lalpa chuan Kan kim ta bawk a, ka koh chhan che u chu hei, in hriat leh in hmuh angin chi kawh tur kan phang tan der chu a ni ta mai a, hmun zau lamah chi phur tura in liam a ngai dawn a ni. Amaherawh chu in vaia kal a rem dawn lo va, tu ber hi nge ka lang che u? tia an enkual hnu chuan Thangzika chuan, Lalpa, kei leh ka naute ho nen kan kal ange an tih chuan Lalpa chuan Thangzika en ha pah chuan, Tute maw? an ti he haw a. Thangzika chuan, Piandenga, Aivela, Zakhama, Dawla leh Thansiama an tih chuan Lalpa chuan a rilru te te chuan, Thangzika hian tu tak chher chhuak ang maw? Mahni inring tawkna nei a, hma la thin. Pasal tha chu a ngaisangin a pasal tha te lakah pawh chuan a awmdan chu thup a tumin thup pawh harsa a ti hle a. Thangzika chuan U Laiveta leh U Saikhama chu ka lo awl ang e. Kan thang hlana khua lo hual him tuah lo chang se, naute kan awm alawm an tih chuan Lalpa chuan a lu buk nghat nghat pah chuan, Aw le, Hei hi inhriat hmasak ka duh. Thlang kan tlak dawn hian saw chi khur awmna saw kan khua ram chinah ka rin lut a. Hmunzawl Lalpa sawn ralthuam leh silai tlem a zawng nena kan chi khur saw inṭawm turin min thlengpui ta kha a ni a. Hmunzau Lalpa sawn silai fawng nga leh chempui sawm nen remna min siampui a. Saw chi khur saw kan luh chilh dawn a nih chuan hmun zau Lalpa saw kan biak hmasak a ngai a ni. Fimkhur takin va kal ula, tluang takin varṭianah in chhuak mai dawn nia an tih chuan an thurel chu an ti tawp nghal zat a. Thangzika chuan Zawlbuk pan ta lo chuan Piandenga te in lam chu pan nghalin Piandenga a zuk hmuh chuan Thangzika chuan tunah in panga khan Kan inah in lo kan in in lo pan khawm dawn nia an tih chuan Thangzika chu in lamah a haw nghal a. Thangzika te ina a naute panga in an han thlen chuan Thangzika chuan a naute mizia chu enkual dan danin an mizia leh hawiher chu chik zet hian an ngaihtuah a. Thangzika chuan, Ka koh chhan che u chu hei, naktuk varṭiana hmun zau khaw lam pana chi phur tura kan chhuah a ngai dawn a, in ralthuam neih ang ang nen zan thum faisa kengin kawt chhuahah kan innghak khawm mai dawn nia an ti dap dap a. Sawi zawm lehin, Kan khaw panna kawng saw kawng ṭum hmun thum laiah a awm a, kan fimkhur a ngai a ni. Kan khua hualtute hi paihte hnam peng pahnih an nih avangin Lusei ho hi min ngaithei lo hle a, chuvang tak chuan kan tukhum thleng pawn mit nei se, thih ngam lupute hma lam panna kawng hi an dal tur a ni lo. Kan thinlung hian huaisenna leh tumruhna hi hnuchhawn ngai suh se. Kan kal chauh deuh dawn avangin zan in hian in mit chhing hma ula, tha tho tak leh Zangkhai vahin ke kan pen a ngai a ni tih hi hria ang che u an tih chuan a naute ho chu an mizia an en chuan peih lo hmel reng reng a hmu lo va, thathona leh phurna in an thinlungah hmun a luah tam zawk zia a hmuh chuan a lawm hle a ni. Bungkhatna a tawp ta e. Zan in atangin. Thih ngam lupu ten hma lam an pan tih hi kan rawn dah tel leh dawn a ni. A thawnthu phuah chhiar min phal sak tu Muantea Khiangte chungah kan lawm em em a. Kan channel min ngaihhlut sak a, min lo subscribe tu te in zavai chungah kan lawm a. Eh min lo share sak zel bawk ula chuanin min lo like sak zel dawn nia.